pathian ro puinan engkim kan hmu te hian an fakache ti hla karon hlanang mi sinh cho lâu hian cần đầm chăn lâu cần ti phân cây nín cần ô te hian phật cần du bo nang ba chu tin min phật tir zo môi nát Sheffield fagring che kan mi ti meng la kan beng ti varla fak lo kan om thei lo vang keinin kan o te hian fak kan du bo nang ba chu ti in min shem dor zo kin min tlan avang khan he mi ber hi kan phak than keinin kan o te hian phak kan du bo nang ma chu tin min phak tir zo Lepas nak faklah masuk ase.